The US has obtained new intelligence. It says that Israel is planning to strike Iran's nuclear facilities. US in biang na mga Iran nuclear chungchang chin fel theilo a hlau luat wange Donald Trump an Israel a phat san jok naktuk me ni somni pathum zirtop ni khian rom khopuya Iran ramin nuclear ral thuam asiam lo na in biak tum nga na nei ani le dona in biang na nei ani don roya Israel in Iran nuclear thlikfim na hmunpuite beih alo tum reng ani ti US sawrkarin apuang tharle ta hian khovel abarakhai takzet chibai ule lalrem ruata khiang te kania tun tum chu Iran nuclear thlikfim na hmunpuite beihchiat tuma Israel sarkar ral rel dan te chu bansan alani lova bansan an hekin Israel sipaite anin zirngor lereng jok alo ni ti US sarkarin apuan tharle tak chungchang hi i han belchiang tiang u ZawlaiDi channel hian belhchianna rin tlang le ngai nom ba ka thil thleng poimo big reaction video kan siam thina mai lawa ilawin nang fak ve zel theinan khongai in min lo subscribe sak vela YouTube algorithm hian comment le like tam apiang warzo ka apholan thina wangin khongai takin min lo like sakla min lo share dar sak bok don nia tin ingai dan imu le hriat dan te po in thlahung hau lovin comment mangin dar lang ve thin don nia It must stop sponsoring terror, halt its bloody proxy wars, and permanently and verifiably cease its pursuit of nuclear weapons. They cannot have a nuclear weapon. Israel chuan Iran nuclear thlikfim na hmun te beih tumin alo la in buat saingor lereng alo ni ti in US chuan intelligence report thar adong ni in CNN chuan atar lang Donald Trump a sarkar chuan tumli zet Iran sarkar alo dor to a in biak thonga na turpo rom khopuya vek oman palai na hnuaya bok naktu zirtom ni me ni somni pathum khian nei le tura ruam han feldiam to ani a Iran in nuclear ral thuam a nei lo ngei theina na traman thapuya tho mek reng lai hian in biak na a hlo cham vai chuan Israel chu Iran nuclear thlikfim na hmun te beih turin alo in peisa diam to ani ti in The Times of Israel chuan tukin jing dariat le minute somni pathum khan antar lang ral thuam asiam mai thei tura Iran in nuclear a thlikfim nge zia le Israel chuan engkhosoi set lova va bom chian ngal vek adu chungchanga belhchianna kan lo ti chuak nual to a hriat chian le zuali du chuan video description in ziana kan ron da a khongai in ilo en len le don nia tuntuma chuan I hrut kwal to lo te ang BB chuan in biang na atol thula trama a beidon tika chuan che chuak tura US thlomna adon thuai aringin a beisei ani ti in The Times of Israel chuan mi pahnih te hnen atanga athudon te aziaka heng mi te hian Israel havin Prime Minister Benjamin Netanyahu chu aminga soilova an ko duanna BB an mangve ani The Times of Israel tarlan zel danin US le teran in biak na chu a hlotlin mel lo ni in Israel sarkarin intelligence report mumal tak adonga chu le chen in bechun zom zel lova atop dei to an lo ring hiala an lein biak chun zom zel po in an beidong thuai to tura angai in biak na a hlo cham chuan Iran nuclear hmun te beih na rem chang a om lo thuai thei ni in sipai te poin an ngaya he hun rem chang hi abo ma nge ya che turan nor an ni ngei po an lo in be sei lok diamani hun rem chang bo thut theya Israel Defense Force IDF lamin angai chan ero puanzar ani tel lo thung nasataka training nei ani a US sipaiten Israel chu a in puacha ti po an renge ya lom tia ril an ni ti in The Times of Israel chuan an thudon na nar tar lang si lovin an ziak Axios Media Incorporation chuan US atanga ril tu thusoi tar langin Washington remti puina tel lo po in Israel chu chechuak thei mei tur din huna ading mek ni in aziak bok US intelligence report mutu te hnen atanga an thuriat tar langin CNN chuan Iran ram uranium nei zong te tiral vek si lova US in teran ain rem siam pui chuan
Israel chu lo thei lova a chet nge rin ani ati tun naya CNN report le thakalta a New York Times in atarlan Iran nuclear hmunte bei turin Netanyahu chuan Traman na US sipai te thlomna adila Traman alorem ti sak lo tia an tarlan tenen khan a in thlunzom chiat ni in alang Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei nena Mars thalai hol khan Trump chuan nisom ruk chunga inching fel turin lekha athona tuna hian nisom ruk chuang ani to a US le taran in biang na masaber atang po khan nisom thum paria zet aral le to ani US ayo a taran betu tur palai te kai hruai tu atana abi takarwat Steve Witkoff chuan ABC nena uranium thitfim chu zazela pakhat chau po pomthei ani lawang ti in alo soi to ani kha uranium thitfim na kalpui chunjom mi alo tura min be sei hi chu US be sei dan ani ngat chuan in biang na hian engruai a ang lawang ti achiang reng ti in Iran Deputy Foreign Minister Majid Takhravanchi chuan thotan ni khan CNN zona achanga thitfim na chungchanga kan din na chu achianga lom ram mason na ani takzet ti hi voiduai lo kan lo au chua pui to thin ti in Ravanchi chuan asoi zoma he mi chungchanga hi chuan kanin pha hniam thei lawang ati bur mai ni in CNN chuan tunkar thotan ni khan azia Witkoff chuan uranium thitfim hi ral thuama siam thei ani a bom an nei kan rem ti don hlek lo chuti lain kanin biang na hian kan tum ati hlotlin theina lai atam mai ra tha a chuangei po kan be sei tlat ati ni in CNN chuan antar lang indorna akal mek renga naktung maya in bele tur po anni ma se engwangin nge tuna taka Israelin Iran nuclear hmunte bei adu le ti hi zona poimo takani nikum October ni khat khan Iran chuan Israel chu missile le drone tam tham takin na beya ni somni pathum aral nuin October ni somni pali khan Israel chuan Iran beina achang le ta khami tum khan Israel chuan Iran nuclear thilfim na hmunte po beitel ngei adua Iran an beina tur hmunte zinga po antel ngeya ma se USA wangin an beitel le talo chau zo kani khati lai khan US President chu Joe Biden ani a ani khan a khaplata wangin Israel chu a in beng dai thei ram rama kumin kumtir po khan Donald Trump sarkar phong awan ta boka ti in Israel chuan Iran nuclear hmunpuite bei arota Trump chu Israel du sak em tu kha ani sia US in athlom nge ringin Israel chuan Trump hena arot le ta ma se ani po in alo khap dai le ta ani kha Trump chuan ral thuam manga ti chiat ai chuan in biang na manga chinfel a thazok ti in tan alo kho a nie thate te a anin dora an chinfel thei chuan chut luka tha chu a om thei lawang ma se tumli zet anin dor hlo cham to si a Trump pui ro khwan remlen tir tu ni lo a hlawlo deuh ani lo mo ti thei hial ani zota The New York Times point thakalta mai April ni som paruk khan Israel chuan thathar mei thla hian Iran bei tumin ruam man na asiama ma se Traman alo khapani ti anziaka Israel hian man mo chan riau anei ti achiang khop mai Trump chuan karkalta chung khan asia tlak lamram te atloa Arab ram Saudi Arabia te Qatar le UAE ram te atloa tho ho na tur thuthlung po asiam pui nual hlom ani kha Israel ram hualtu Arab ram te tlo si in Tel Aviv atlo telve du haulo kha amakani Israel ram atlo telve lo ani satli angot lova Israel beron mi alovin Syria rek na ali mi aboka chu mai chu alani lo Hamas hovin an mi riante an chua theina na Israel malak na te angai tha thar thuta uthi hote ain rem siam pui boka tuna hian Israel thiltum a phor chuak le boka Trama chuan enge atum chia le Israel hi a thlau thla tak tak ta nge thlau thlak anga Arab ram te mu hoya lantir atum zo Israel ui sathiam rol te khwan Iran nuclear hmunpuite lu khungin an zu thli thlai si se theibik si lova chu wangin rei tak lo thli thlai to USA puina amamoa
Iran chang ni lovin Arab ram tang rual te be na laka a him thei nan US sipai te puina ama mo tel boxi chung zong zong chu in biak thonga na nei ani don ruaya phorlan le ti tlang than a han ni le ta that mai hian Israel thunglu ati hai ve nge yang le Iran chuan a nuclear hmunpuite chu ven lovin ada bik si lawanga Traman Iran nuclear deal aban sana tang khan vo in thleng hian tuma vil lo le khwa khir lovin a om veng veng to si a Israel hlau thon Iran ramin nuclear bomb anei ang ti hi alo nei teu to jok po ani thei chu wangin Israel tan chuan ar khothim dai ngot chi ani to tlat lo in biang na manga hun po seireng ani chuan teran khwan a nuclear ral thuam te chu lo siam teu to jok angin han zel din ta ila tuma riat lo turin thlale ram ro wangai tuma chen ngai lo na tlang hnuai chung rila te alo thuk ro bo diak man theya Israel man mo em chan hi thil ni thei deuh mai ani ma se Israel in Iran nuclear hmunpuite a bei ngat chuan Iran chang ni lovin Arab ram tang rual ten an bei ron ngei anga adu emadu lo emo Israel noi chimi a aom lo hi US du dan alani tak tak reng chuan Middle East Indona chuak thar thut theya hian USA chu nuluin a om nge don ani ZawlaiDi channel hian belhchianna ti chua hi kan thupui berri a thil thleng thar be chana belhchianna kan buat sai chang a om fo dan naranin thil thleng to finfia dol terem khomin riat reng olsam turin kan thui khoma a ran pa taka kan tarlan non kher to lo po in khovel pum huwa pa puan chua chanchin thar be chana ziak kan ni thina wangin zel din na le suang tu na ringot kan au pui ngai lo ti min lo ria sak te u riat na ain chen vek lo ti ria in a thei chin china kan thulak na nar te le milem te kan ron tel thina thu chiang chanchin lar le mitin riat to nia kan ngai te ero kan thulak na nar kan tar lang tel zen seng to bik lawa kan thuziak tlar tin mai hi BBC in chumi kha mini chuan aziak ti te CNN le UNI chuan chumi kha mini chuan chuti chuan aziak kan ti zel chuan ngai thlak lak lo reference li rakhat ani mai dona chu wangin kan thulak na nar poimo bik le relevant takte an ni kher lo chuan chanchin thar puang kan ni lo boka telzen hi tul berlova kan ngai ani tin belhchianna ani miawa wangin enghuna po engchungchang po kan belhchianna te hi arin tlaka angai noma riat reng olsam tura duan ani thina wangin thon thului ani ve mai don lova kumzaral nuwa po alutna apa ngai reng don abik takin inti siang na chi sang IAS MCS le departmental exam emo world history emo geopolitics ngai ven tu te emo tan chuan digital library rin tlak zet siam sak cheu hi kan thil tum berani ti min lo hria sak don nia kan content te hi thil kal to hunin a herliam pui to emo lo tingot su la I thin lunga cham reng thei tur current affairs ani hria in kan channel hi ilo tlo ve phau thin don nia chanchin thar ber le breaking news kan hlui zen thei lo che ani thei a phoi rang ber po kan ni lo phau thei bok ma se ZawlaiDi belhchianna te hi belhchian dol chanchin thar chi sang te ron chunga buat sai competitive exam chi sang ma chon tur te tan po a in nga na tlak ani awangin mai lo ram I lo tum ve don nia